Pu Thena chanchin hi han sawi zawm leh tur te la awm nual a. Mahni chanchin sawina midang chanchin an sawi tam lutuk te hi chu a inhmeh loh viau na lai hi a awm a. Amaherawhchu Pu Thena nen khan kum hnih el eu kha kan inhrawn ve a ni bawk a, inhrawn satliah pawh ni loin a secretary te kha kan ni a, kan inngei emaw ngei lo emaw nitina inhmu teh meuh kha kan ni si a. Tin chu bakah Mizo Mizo te hian hruaitu tling hmel kan la hmu lo hi a vanduai thlak hle tih lehkhabu te meuh a lo ziak tawh. Hruaitu tling kan neih loh vanga kan ram hi hmasawn thei miah lo. Corruption kairualna ber a natna ṭihbai awmpui puiin a bawm nasat ber kan nih thu hi ka au chhuahpui nasat ber. Hei hi Kan insiam that dawn chuan hruaitu tha kan nei tur a ni tih hi ka thupui a nih avangin kan hruai kan Chief Minister neih tawh zinga fel ber tha ber tia mi tam berin an sawi hi hetiang mi a lo nih si hi chuanin kan hmuh dan kan thil ngaih dan teh reng pawh hi mipui atang pawh hian a lo a lo khing bai em em a ni tih Kan inbihchian tan lehzual a tul zia sawina ah lo ngai ula a ngaithlatute hian kan sawi zawm bawrh bawrh ang e. Tum khat chu kha DPC kan nei piangin hna pathum tal a awm chuan pakhat kha chu rethei ber tan kan ka dah ziah thin ka tih kha. Tum khat chu A hmel han en reng reng leh a an chanchin han tih khan a inthuamna te khang atang khan rethei chhungkua atanga lo chhuak a ni tih chiang tak mai kha kan la a, ah recommendation kan tih vel te an han hriat takah khan Pu Thena Bank kha lo thleng ve a, a rang a rangin min ko va. Engatinge kan party ina Kan hmelma kan mi duh loh ber a kan sawi tlang hriat a kan sawi. He pa tunu te kher kher hi ka sorkar ah hian hetiang te hi i lo i lo lak va kan sel leh nghal vat rawh a ti a thinrim deuh mai khan min hrilh a. A eng nge mawni dawn chu ka tia kan han en a, chu nula chu a address ah khan Pu Rochhinga Thakthing veng tih kha a lo nia. Khami Pu Thenana an huat tak em em a kha chu kha Rochhing bengchheng an tih mai kha an PC te nen a inhaw em em mai inral in inral sai deuh reng reng kha an nia. Kha khami vang kha lo nia. A thuphungin dik taka thil kan tih te kha chu tih danglam kha chu ka tum lo hrim hrim a, a ti danglam duh a nih chuan Chief Secretary te emaw ka hnuai mi tu te emaw kha tih tir a tih tir turah ka ngai kei kha chuan tih danglam kha ka tum lo hrim hrim a. Chuan khan an enchian chuan Rochhing Bengchhenga ni lovin Rochhing Pate kan tih mai kha Mizo Sairang atanga zip rawn tawlh chhuak hmasa ber kan tih tunu kha lo ni zawk a. Chumi thu chu ka va hrilh e, ka pu i lo hresual deuh ni hei chu Tih danglam a tul vak hmel lo hi mawle ka tia, a eng vak kha chu sawi lo a, a hawi vah vah a, chu chu a tawp ta chu ni mai a. Tin, tum khat chu khatih laia Brigade Commander Brigadier FT Dias kha in inthian tha deuh kan nia, a lo chhuah hlim khan Khang hun lai te kha chu biakina kan la inkhawm ve ziah thin lai a nia, Kulikawn biakin puiah kan inkhawm a, inkhawm banah khan a rawn chhuak kha ah kawta awm a hmuh hmasak apiang kha a chi bai a, Brigadier FT Dias ka ni e ti zat zat mai a, mak kha ka ti khawp mai a, ka bul a lo thlen pawh khan kan an inchi bai a, kei nen kha chuan le kan an inbe Zui ta deuha kan inhmelhriat tha nghal a, khatiang ram buai lai leh nghal a sipai lumum kan tih pawh tun tawh ngaih loh lamah lo ngai lo se an in lulin em em lai a, Brigade Commander khatiang khawpa mi inngai tlawm leh mi fel kha chu tih khan khat atang khan thian tha kan insiam ta a, kan intlawh tawn reng a. Thil pakhat chu hemi nena hemi nena inzawm ve tak si hi sawi loh theih loh a ni ta. Khang hun lai khanin Dinner party tih vel te kha kan nuam tih zawng a ni ve a. Kar kar hnih danah hi chuan vawi khat Pathian ni zanah hian dinner ka siam a, chutah chuan Pu Lalthanhawla te nupa, Chief Secretary Pu Surendra te nupa leh IGP Pu Vet Marua te nupa khatiang khan ka sawm thin a. Chung zingah chuan Brigadier Dias kha khel loa lo tel ve zia thin kha a ni bawk a. Kan hlim thei em em a, lam te kha thiam a, Goan mi a ni a ni a ni bawk a, lam te kha thiam em em mai a, min ti hlimtu ber kha a ni ve. Keini te pawh lam thiam lo la, lam ngaina teh chiam lo kan din a, a slow motion tih velah hi chuan kan han then ve deuh la la thin bawk a khang hun lai khan. Khati khawpa inthian tha leh inngaina kha kan nia. Tum khat chu a mi pawh phone lawk lem lo khan ka inah lo lut tawp mai a, engti zia nge mawni chu ka ti a ni lah khan eng dang sawi lo khan hei Chief Minister in min ko va tiang hun laia Brigade Commander Chief Minister in a ko ta chu mnf thil eng emaw pawimawh zual deuh awm a nia nge ka tia a briefing han pek na tur tih khan kan file pawimawh Lehkha pawimawh eng emaw te kha chu kan hum phei ve a, mahse ka va lut a, eng dang sawi lo khan Lalthanhawla te Lalmanzuala te hi kawm tawh suh, zungawl ve an nih hi. Heng ho hi kawm i kawm chuanin ih army ah i record ah te pawh thil tha lo lo eng emaw a inziak palh thei a, promotion thua te pawh i sukuk phah mai ang tih ka hlauhpui se a nia. Army officer ve thin tho ka nia kei pawh chuvanga nangmah duhsak na lam zawk che hetiang hi sawi ka ni e a lo ti tlat mai a. Mahse ni lah kha mahni a chiang ve tak mai chi bawk kha lo nia ka pu. Chu lamah chuan min ngaihtuah duh lem suh. Hei i hriat angin Army ah Brigade Commander te ka ni ve tawh a, Brigadier te ka ni tawh a, nupui fanau nei ka nia, tunge ka kawm anga kawm lo ang tih ah chuanin aah chhia leh tha hriatna hmang tur tawkah ka inngai e. Lalmanzuala phei hi chu kan inhmuh tir atang khan kan inngaihna em em a hei, i hriat angin Heng hmun front area, field area, front area kan tih mai hi chuan nupui fanau te kan awmpui thei lo a, mahni ringawt a awm kan nia. Khang hunah khan khawhar lo taka min siamtu a nihna te hian a chungah hian ka lawm em em a. Kan mizia te, kan principle ti mai la tiang te lo inang bawk a, dam chhunga thian tha tura aah lo insiam kan ni tawh nghe nghe sin ka tia ka rawn chhuahsan ta a ni ka tia aah kan han nui ve leh rih a chung chutiang te chu kan tawng thin a ni. Tin, Pu Thenam in an ngaihsan em em na pakhat chu sorkar ah hian Fair takin thil ka ti dawn, mimal thilah tuman min rawn be lo ula, mimal thil tumah ka tihsak dawn lo, ram leh hnam ka tiang thil tak tak zawng khan ka kal dawn a ni tih kha chiang taka a sawi thin a nia. Chu chu umm chutianga mipui hmuha a inlantir thiamzia chu Aizawl a rawn chhuah hlim Human Rights tih vel a buaipui lai khan thlen in nghet pahnih a nei a, chu chu Pu Zalianchhunga Zarkawt leh Pu Lallianzuala Sailo Republic veng te khan ni ta. An ni pahnih kha eng emaw ti taka ka mi hriat hnaih ber ber te an nia. Aaa tum khat chu Pu Pu Zalianchhunga te nupa khan lo kal a, an nu Pi Vanbuki kha kan patea nupui thin a nia, aaa eng emaw avangin an inthen a, Pu Zalianchhunga nen khan an innei a, chuti chung chuan nubuk nubuk hi kan tia ni pawh hian fa en hian min la en deuh vek a keini unau za ho hi chu. An lo kal a, eng nge ni ta ka tia hei. Pi Vanbuki nau pasal kha CRP atanga a thi a vanduai thlak takin an family pension khan ti fel thei lo a, hei kum hnih aiin a rei tawh a, chu chu min ti fel sak thei em, min pui thei em kan ti a, mimal thil ah ka inrawlh dawn lo reng reng ka tih hi engmah ka ti. Ka ti thei lo, helam ai chuan engmah rawn sawi tawh su a lo ti daih mai a, an ti a. Khang te kha mimal thil a ni lo a, family pension te kha a rang a rang an hmuh tur a nia, an hmuh loh chuan a a hmuh tir lo tu CRP an hotu te thiam loh kha a nia. Chuvang chuan dikna a a awm theih nan ani Chief Minister khan an IGP te emaw chu zu phone se awlsam tein an rawn ti thei mai tur a nia. Chutiang pawh chu ti lo chuan mimal thil a inrawlh lo a nihna kha lan chian tir a duh avang khan khang a mi ngaih pawimawh ber ber te pawh kha ti te khan a lo hnar ta. Kan Palal Lianzuala sai lo lah chu ah Shillong-a IAS exam a kan awm lai te an in te kha ka ka awmna a nia, pa fa ang tak meuh meuh a in en ve kan nia. Ani pawh kha lo kal a, hei ah M MNF ah te khan an awm ve a, chu bakah a hnuah te pawh ka an lam tang zawng te pawhin kan la tawng a, khang avang te khanin ah Union sorkar khan mi an ti duh dah a, ah mi an sawn kual a, eng emaw lai phei kha chuan khuta Assam ah ti ta bari tih velah te khan min zu sawn a, min hrem kual nasa khawp a, ih ka service thil pawimawh dang reng reng te pawh hi chiang kuang lo fel lo hi a la tam mai a, chu chu ah ka va sawi a, engati nge eh. Hetiang mimal thilah ka inrawt rawt rawt rawlh dawn lo reng reng. Fapa Lalman zual a inei lawm, a ni in engemaw ti ti a ziah fel dan te hriat chuanin ka lo enpui ang e, kei chuan engmah ka ti lo ang a ti kha a lo ti ve leh hlauh mai a. Chutiang khawpah mimal thilah ka inrawlh lo ang a tihna lamah kha chuan eh inhmang tak kha ni kha khati lampang khan. Khatiang ang khan fair takin ti vek ta sela chuanin ah a ngaihsan awm ve na lai te pawh nia nge te pawh kan ti thei anga amaherawhchu kan kan inhmuh hmasak ber a rawn zawm nia tuka a room a ka va kal khan Hei, Mizoram sorkar hnathawk ho hi corruption thil chi hrang hrangah hian in in inhmang nasa a, hei ka do ber tur tih reh ka tum ber tur a nia. Chu mi zinga pawimawh tak pakhat chu car inhmang dik lo lutuk khi Minister te, senior officer te pawn pahnih pathum te inkawl a, heng hi a dik lo reng reng hei ka ti ka ti bo vek dawn. Nang hi ka secretary a nih avangin mi mit i lakah i chungah hian a fu dawn a, i fimkhur zual bik te pawh ngai eng e tia. E kei khan ka pu chung te chu kan duh zawng tak alawm kei phei chuan ka department a mi ve te hi chu khatiang ti lo tur te pawh khan ka lo ti ve tawh thin a mahse director ho hi chuan tih ngaihna dang engmah awm lo minister zin chhuak tur piang hianin motor pakhat pahnih kan duh hian rawn tia kan pek thei lo chuan director fel lo kan ni mai a khang ho ven an ni ho ven thawn nan alawm car hi tianga kan kawl deuh pahnih pathum te kan kawl chhan hi te an lo ti lek fang a chief minister berina khatianga i tih theih te chuanin Tu pawhin an en tawn ang cheng a, kan en tawn ang cheng a, a awlsam khawp ang chu ka ti a. Chu chu a rawn luh ni kha thawh tan ni a nia. Sawrkar khat chiah thawh tan ni leh ah khan min ko leh a. Manzual, khawi aṭang nge i lak engmah chu chu ka ka problem a ni lo. Mizoram sawrkara motor thar ber tha ber la la Laksak la chu chu Bangla i pi hman turin lo han dah nghal rawh vawiinah an ti leh ta a nih chu. Chuti a nih chuan midang lakah chuan mimal thil a inrawlh lo fair ber khan a inlantir a, amaherawh chu a nupui tan chuan sorkar motor tha ber leh nghal kha a mimal thil a hman atan khan a ti a ti nghal leh rup sia. Chu chu thil awm dan a nia. Tin chu leh ba chu chumi bakah chuan han sawi zel takah chuan kha Saitual SDO pakhat thih vanga Silchar khatiang buaina rap thlak lutuk a awm khan Tumah pawh kal ngam kan awm loh lai khita khulaia awm sa te pawh Mizoram house ah te ven himna hnuaia khatiang an awm lai khan a fapa Imphal-a MBBS zirlai haw tur rawn chhuk thla kha Silchar ah khan a tang ve a, a ngaihtuah em em mai a, chu chu a mawi leh mawi lo pawh thlu lo khan Assam Chief Minister te, Silchar DC te, SP te nena inbiain a zu a ruk khan a zuk kal a, Vairengte atangin Assam car pakhat kha an rawn thawn a, khatah khan official ni lovin private ang khan mi pangngai kal khan a zu kal a, chuan a fapa chu a zu chhan chhuak ta a ni. Chu chu a kal hma pawh khan kan sawi ho thin a, thil tha ber a ni dawn em le, khatiang thil kha a lo Duh khung lai misual ho khan lo hmu palh ta che sela, i car te kha rawn bei ta sela, i nunna te reng te pawh chu hlauhawm thei emaw anianga kan tih pawh khan khang zawng zawng kha pawi a ti lo a, a zu kal a, a zu chhan chhuak ta a ni. Chu chu mi midang laka Engmah mimal thil ti lo a nih lai khan chuan nupui leh a fapa tan chuan eng pawh kha a huam ta zawk tihna a nia. Tin, a fa dangte tan pawh khan han sawi zel tur chuan sawi tur a tam lutuk a, sumdawnna lamah te pawh mi tih ngai lem loh whisky silchar lam atanga tawlh chhoh tih vel te pawh kha an hausak Na hnar ber a ni tih te pawh kha hriat tur theih chin chu a awm ve a, a kha lamah kha chuanin a fair lohna lamah chuan fair lo ve tak a ni. Tin, zu chungchangah hianin ah chu ni chinah pawh Lalthanhawla te, Lalmanzuala te zu ngawl vei tih te pawh a intih kha zu kha a haw em em mai a. Meeting lian deuh kan neih tawh phawt hi chuan ah sawi chhuah pakhatah khan a nei ngei ngei a, Mizoramah hian zu in in tam lutuk, sorkar hnathawk zingah pawh zu ngawl vei in tam, hei ka vei ber a nia insim tur a ni. A tia sorkar hnathawk zu in chi kha XYZ tih hianin A category hrang hrang khan a siam a, X kha chu zu in reng reng thin, ne Y kha chu in zeuh zeuh, Z kha zu in miah lo nghei fel thlap. X zawng zawng hian Y niin tum ang a, Y atangin Z Kum khat chhung vel hi chuan sorkar hnathawk hi zu in lo mi vek a, in awm ka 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 duh a ni. Chutiang chuan in ti tur a ni. Te kha tia sawi tam berah khan a nei a. Khang kha kan ngaihtuah let leh hian khati taka zu a lo hua a lo bei kha Kohhran ho duh loh ber a nia. Kohhran ho laka lan mawi nan te khan a lo ti ve a lo Politics kha khalaiah khan a lo khel tel ve ni awm e te ka ti a, a chhan chu a hnu daihah khan sipaia an tanpui officer pension ve tawh pakhat nen kan inhmuhin chutiang thu chu ka sawi a, va mak ve mawle officer a nih lai te kha chuan a in nasa ber ber thin an nia, ah thian ho te pawh khan heti tur hi chu ni lo ve tih Tih te pawhin kan han fuih ve thin a, a hnuah kha chuan le captain senior deuh a nih lai khan a inhmu chhuak ve aniang chu promotion lamah a buai phah te a hlau te aniang a nghei ve ta an ti a, chu a tih lai chuan ti nasa ber pawl te kha a lo nia. Khang hun lai te pawh khan zu in ngai reng reng lo, zu do em em ringawt mai a insawi lo khan kei pawh hi eng emaw hun lai chuan In nasa thin ka nia that loh zia ka hria chu vanga bansan ka nia nang nangni pawhin bansan thei ve tur a ni. In bansan ve thei ang ti zawng te khan lo ti se a ngaihthlak leh a hriat te pawh kha a nuam zawk tur a nia. Marawh chu la ti ngai reng reng lo a khatiang lama thianghlim em em anga an inlan te kha chu a lo a lo dik bik vak hauh lo va. Tum khat pawh Pathian nizana kan meng rei deuh leh tlemin ka hri tlang deuh bawk a, ka office kha ka kal lo va, ka va phone a, ka rawn kal dawn lo e casual leave ka tih kha. Ka tih laia kan Press Information Officer Pu Ruatliana Sailo kha rawn tir a, a inah khan a rawn kal a, ani pawh khan sawi dan dang vak kha a hre lo a, Pu in CM in va en teh ka Ka damsam lo a tih hi damsam lo tak tak a, chuvanga office lo kal thei lo hi ni nge? Pathian ni zan te ni bawk a, hma zan kha zu hian lo in nasa lutuk anga a zu rui khatiang buai kha ni lek lo maw? Chu chu eng nge din a awm dan che hi mit ngeiin va en teh a ti kha lo ni. Chu kei te hi tiang han in mahni infakna pawh ni ta se a tha tho a. Zu kha ka in ve char char a, tlai tin ti thih kan party leh ang hi chuan hmarawh chu kan dinner party ah te pawh khan pack thum bak hi ka in ngai reng reng lo a. Kang kum 30 vel zu ka in ve chhung khan vawi te khat pawh a ruih pangngai hian ka rui ve ngai lo a, amaherawh chu vawi thum chu zu chhia in palh vang leh hei chi hrang hrang han mix kual vanga khatiang a han ruih ve deuh kha chu vawi thum chu ka nei teh meuh mai a, bak hi chu zu hi ka rui ngai reng reng lo a, chutiang mi kan nih laia zu ruih vanga a hangover tih vel vanga office kal thei lo a intih kha chu thinrim thlak ve deuh mai a nia. In kha kan han ka chhuak min han release a kan chhuak ta Mizoram sorkar in motor thla hnih chhung khan kawl thei min phalsak a kha ka kawl ka tih kha. Kha kha Khami thla hnih chhung khan khang leave ka lak na chhan ber pakhat kha chu ka in sak ka la zawh loh vang kha nia. Ka in kha Chaltlang High School thlang a compound vel eng lo te chu hmun vel te chu hmun tha tak a nia marawh chu kawng kawng awm lo. High School chhak kha a kal theihna awm chhun a nia mahse kha kha ping tlat a an kawm chhak te nen a inkarah khan ar te hi chu an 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 kal ve thei tih bak kha engmah ui te pawh kal theih lohna kha a nia. Thenkhat phei chuan nuihza siam nan engtin emaw khitiang a te in a sak le helicopter a thlawh luh tum ami tia mi fiam tawk te pawh khan awm thin a. Khatia kan han tih tak zelah khan High School hotute leh kawmchhaka chhungkaw pahnih te kha an phut zat an lawm tawk compensation pein khami kawng kha eh kan kan sial kan ka ti pawp tan ta khami ka tih ka tih hma khanin khatiang a min a min tih min tih lai khanin tute emaw khan Hei PWD kawng tura ruahman tawh a nia sin mawle, Transport Workshop kawt vel atanga rawn kal phei sawn thlanmual pal tlangin Tourist Lodge panna tur kawng hi proposal awm sa diam a sin mawle an tia khatih lai khan tuna khing Tourist Lodge kawng pangngai khi a la chhuak lo a kha khan rawt hmasak ber chu a nia. Pu Robula te nen khan kan inbia e chuti chu kan rawn ti tan leh ang e. Hei Pu Biakzuala hi Chaltlang mi a nia fel a, internal road tah hi chuanin Chaltlang hi tha ber te pawhin nia kan han hmanhmawh lo mai a nia chutiang a nangin ei mamawh chuan kan rawn ti tan dawn nia an ti a. Test part kha an rawn lai ta a, kha avang khan ka kawt chiah rawn chhuak tur kha a nih tak avang khan ka ban phun te pawh ka fit sawm dawn dawnin ka sawn chho a kawng kawngpui ah na awm a tul avang khan khatia kan han ti tan chiah. Kha Pu Thena Beng a lo thleng a, eng dang ti lo khan hemi kan kawmthlang khang kawngin a paltlang tur mi chhungkaw 12 13 vel kha an fuih pawrh a, lehkhan ziah tir a, helai kawng hi vangtlang tana kawng tha a ni lo, tul pawh tul lo, mi tam tak a paltlang naah hian mi tam tak ram a ti chhe dawn nghe nghe a kan duh lo. Mi milian mi thil ti thei pakhat tan kha tan kha mi tan liau liau a he kawng hi siam tum a ni tih khan lehkhan ziak a kha khan theh luh ve leh Pu Thena khan kha lehkha khan stay a ti a, chu chu kha tih laia an i i Pu Lalchhunga ngei khan min rawn hrilh a, hei kan pu berin stay. Stay a ti miau sia keini tan chuan tih ngaihna a awm ta lo a nih hi a ti a. Tun thleng hian kha kawng kha an stay chhunzawm ta a ni. Kei erawh chuan chu nichina kan sawi tak nualah khan high school kawmchhak atang khan compensation ka pe a, helai kawngah khan ka inthleng khan motor kal theihna kawng chu ka sial ta a. Khang kha han ngaihtuah let chang hi chuanin a mak khawp a. Transport workshop kawt kawt atang khan tun hnuah chuan mimal mamawh sawlai hnaivai te khan motor kal theihna tur khan an han chep chho a, tikhan a rawn kal zel a, a harsa takin helam kawng Lili veng leh Chaltlangin englohna khemi Peremual kan tih thleng te khian motor kal theihna in harsa tak khan rem leh rem lo khan an siam tawh a. Hemi keimahni leh lehlam pang inkar erawh hi chu kawr ruam khalai vel a harsat lutuk avang khan a la tlang lo va, keima kawta kawng kal kha chu sawmi kawr thlengin chhungkaw eng emaw zat te chuan an hmang tangkaiin an tangkaipui ve tawh a ni thungin a. Khatia thla hnih Mizoram sorkarin chhuti min pek a tawp khan anmahni pawna min rawn contact lem chuan loh khan an pool officer ka ka ko a. Hei Mizoram sorkar ina leave min pek chu a tawp ta a, vawiin atang hi chuan in motor hi mang mang thei ka ni tawh lo a, la tawh rawh le ka ti a. Marawh chu ka insak kha ka la zawh loh avangin thla khat dang Punjab sorkar atangin leave ka dil belh leh a, khatih laia ka hman tur kha pa pakhat recondition jeep kha ka lei a, khami khang nen khan kan han bei leh ṭalh ṭalh a, kei hi chu a hmain ka sawi tawh kha mi luhlul ve tak mai hi ka nia, tih loh lampang hi chu ti lo rut mai hi ka nia, chu motor te pawh kha Mizoram sorkarin order meuh a hmang zui thei tura min tih vang hmang kha ka nia. Chuti a nih loh chuan a dil a dil tur zawng kha chuan a tih kha ka tum tawh lo reng reng a, aah pu thena min hrek dan em em kha a ngeiawm ve deuh bawk thin a, aah kan thiante bulah te pawh khan pu thena CM a nih chhung hi chuan Mizoram sorkar ah hian vawi te khat pawh ka chuang ngai tawh lo ang a, hman pawh ka hmang ngai tawh lo ang te ka ti a, chu Calcutta kan insawn hnu te khan lo zin chang tul chang kha tam a, ka lo zin tawh hi chuanin Pu Hawla motor ZRM three tih leh kan thianpa Pu Thanglianchhunga motor kha ka chah a, a tu emaw zawk zawk khan an rawn min rawn lam thin a, chutiang chutiang vel reng reng a awm thin ka kan nia. Aaa. Tuna kan sawi takah khan Chief Minister a nihna te, Army Officer a nihna te, ama hna pual liau liau a tihna lamah kha chuan mi fel tak pawh chu a lo ni mai thei. Amaherawh chu mihring mihrinna, kan mihring mihrinna kan zia pawimawh ber, a pawimawh ber laiah kha chuan khati khawpah Kei mimal chunga a huat thu a lan tir nasat zia atang kha chuan kei chuan mi ngaihsan awm ai chuan ka ngai thei lo a ni. Han sawi tak zelah chuanin tih emah chuan hei basic needs an tih tun thleng a, mi ina entawn tlak a nihna, fak tlak a nihna tih te hi chu Mi pangngai chin chuan heng te chu kan hriat vek a nia, tui chu pawimawh alawm, power a pawimawh alawm, kawng a pawimawh alawm tiang tel loin kan awm thei hlei nem. A sawi lar thiam avanga ama ama hmuh chu emaw tih khawp a tiang a kan la sawi kan la sawi te hi a mak ka ti zawk a. Engpawh ni se khati khawpa a ngaih pawimawh a ngaih pawimawh ber power Bairabi Hydel Project tih te kha kum ruk chhung Khan engmah ti hman lo ania, investigation tih vel mai mai bak kha ti lo a, kha kha ngaimawh tak tak ni se engvangin nge khang kha eng emaw chin chu tih hlawh chhunzawm lo thei lo a, tih hlawhtlin chin a neih a neih a neih ngei tur ania. Chhunzawm tlak pawh kha pakhat mah hnutchhiah lo vang khan an chhunzawm lo a ni mai a, tun thlengin khu khu ti khuan a lo awm ta a ni mai a. Chuvang chuanin keina ka hmuh ve dan tak tak chuan Pu Thena kha chuan a hun chhunga a hun a hman tamna ber leh a ngaih pawimawh ber kha chu mnf do. Chuvanga sipai ho hnena sap tawng takin in surrender kha a nia. Pu Laldenga lo chhuah lohna tura beihna kawngah chuan an ni khan pawimawh ber sia. Chuvang chuanin umm Pu Laldenga kha mnf ho kha lo chhuak se a hnuah hei Pu Lalthanawlan a nihna a kian ang chiah khan Pu Thena kha chuan a Chief Minister nihna kha ken ngei a ngai dawn a. Chu chu a hlauh vang ber kha niin ka hre mai a, chu bak chu mnf a do vak vak na chhan tur kha awmin ka hre lo va. Chuvang chuanin Principle thu ah pawh khatiang ngaihtuahna zau zawk neih khan A Chief Minister a nihna a ni emaw, mimal a nihna emaw khan mi ngaihsan tlakah chuan kei chuan Pu Thena kha ka ngai ve lo a nih chu.